hi puchang khupa trong trai tlang an ti pang khuami chu ne he kalkong chu nia hi chuat lai a hian pat ek ang hi om chho veka nim vela to thelo he hring deuh hmal me hi a mun tak chu ania lu don hian pheikhawk phelanga pheikhawk he kan da veka chuan hi chung chu ne hi an hunga chuan hi a lung phun a chu nia hei lungte a hma mi pakhat hi a ke to ania hi khoi oi ani lo an tia chuan he hnung lama ke pakhat hmalama ke pakhat kha a awm ve a lung hi phun tura da lai mi pakhatin alo ti ke saka holama chi tin an sei nge hi a lung chu ni ta hei malam hin anula thu ziak chu hei tuna kan hmuang hi ne chuan a vel hi hei ramngaw tha tak mai ne tlang chhip tak a awma chuan hmawng kung te ramngaw hei hrang a awm ani